Rumliana YouTube channel thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Vawiin hi April ni 21 kum 2023 zirtawp ni a ni a. Hun tha hun duhawm tak changa hmang theuh turin duhsakna kan hlan tak zet che u a ni e. Awle tun tum chu Zoram thuthar tawi te te kan thlirin kan dahkhawm leh dawn nia. Two wheeler taxi driver vih hlum a ni. Thu kan dawnna leh thu kan lakna in a tarlan danin nimin April ni 20 kum 2023 ni nga ni zan dar riat vel khan Zema bawk Zokhawsang pengah tual thahna rapthlak tak a thlen thu a tarlang a ni. He vanduana thlen chhan leh tharum thawhna a thlen chhan hi chiang taka hriat a ni lova. He chanchin hi hriat chian a nih theihna turin Zema bawk khawtlang hruaitute kan zuk be hlawm a. Amaherawh chu kan mi biakte hian chanchin chiang engmah an hriat loh avangin report mumal tak kan la thei lova. Tin vanduaina tawk ta hi Aizawl Bawngkawn veng tih a sawi a nih avangin Bawngkawn lam khawtlang hruaitute kan zuk bia a. Bawngkawn a nih ngei thu pawh kan dawng a, amaherawh chu vanduaina thlen dan hi kan mi biakte hian an hriat loh avangin social media kan hmuh chin hi kan tarlangin kan sawi mai turah i ngai teh ang. He vanduaina thlen hun hi April ni 20 kum 2023 ni nga ni zan dar riat vel ni a hriat niin vanduaina thlenna hmun hi Zema bawk Zokhawsang panna kawng a nih thu tarlan a ni. Vanduaina tawk Kuttuara boral ta hi Lalrammawia kum 24, Aizawl Bawngkawn a nih thu thu kan lakna chuan tarlangin ani hi two wheeler taxi driver a nih thu tarlan a ni a, tualthat tupa leh a beitu hi Lalfakmawia Samlukhai khua nia inchhal a nih thu thu kan lakna chuan a tarlang a, Lalfakmawia hi a passenger a nih thu tarlan a ni. Engvanga tualthata chemte a bei a vit ta mai nge a nih hi thu chiang tak hriat a nih loh thu a tarlang bawk a ni. Hetianga kut inthlakna a thlen tak avang hianin Rammawia hi rang takin Greenwood Hospital lam panpui a ni a, vanduai thlak takin doctor te leh nurse te hian an chhan theih tak loh thu leh a boral tak thu a tarlang a ni. Thudawnna pakhatin a tarlan danin Lalfakmawia hian Hnung lam atangin a nakah hian a vih sak nia a lan thu a sawi bawk a ni. Sawi tak ang khan Lalrammawia hi two wheeler taxi driver a ni a, a passenger hi Lalfakmawia a niin Lalfakmawia hian beiin chemtein a vit ta mai nia sawi a ni a. Engvanga tharum thawh leh hetianga tualthata vit ta mai nge a ni tih hi thu chiang taka hriat a ni lo a ni. Hemi chungchangah hian kan sawi tak angin Zema bawk khawtlang hruaitute leh Bawngkawn khawtlang hruaitute theih ang angin kan bia a. Amaherawh chu report chipchiar zawk te, vanduana thlen dan te, engvanga ti ta nge a nih tih te hi tun tumah hian report tur kan nei lova, thlirtu leh ngaithlatute in mi hriatthiamna kan dil a ni e. Awle thuthar danga kan kai hmain vawiin lamah hian kan thianpa Hlimpuia te in slab kan chhung dawn a, thuthar kan rawn dah chhuak hman dawn lo va, thlirtute in mi hriatthiamna kan dil a, tun tum vanduaina pawh hi hun dangah kan bih chiang hman lo tih lai kha kan sawi lawk a ni e. Lunglei District Jail atanga tlan chhuak mi pahnihte chu Mausen ram chhungah Mausen khawtlang ten an man. Thu kan dawnna in a tarlan danin nizan dariat vel khan Mausen leh Lunglei inkar Mausen ram chhung Mausen atanga hla vak lova hotel pakhatah Lunglei District Jail atanga mi ti tlan chhuak panga zinga pahnihte chu hmuh an nih thu leh heti laiah hian man an nih tak thu a tarlang a ni. Hetianga Jail tlang tlan chhuak te hmuh an nih leh man an nih chungchangah hian hotel neitu Vaipa Malika hian Mistiri-a a chhawr thin Mausen khua ami chu va biahin hotel-ah hian mi pahnih an lo thlen thu leh chungte chu jail tlang tlan chhuak te kha an ang riau a a hriat thu te man vat tura a duh thu hi a hrilh ta a ni. Tichuan ani hian rang takin Village Council lam te a hriattir zui a. Village Council President pawh hianin Branch uaime hruaitu te hrilh zui ve leh nghalin hruaitu mai bakah member thenkhat te nen Malika Hotel lam hi an pan zui ta a ni. Thu kan lakna leh thu kan dawnna Village Council President kan biakna atanga a lan danin a hmun an va thlen hian heng zel tang tlan chhuak pahnihte hi hotel kawtah hian an lo awm a. Khawtlang hruaitute chuan, Nangni hi zel tang tlan chhuak te kha in ni em? tiin an zawt a. Anni chuan tha takin an nih thu an lo hrilh mai niin a sawi a. Tichuan an man a, an hnung khirh zui a. Lunglei Police lamah hriattirna an pe zui ta a ni. Thu kan laknain a ta lan danin heng zel tang tlan chhuak an man tak te hianin chempui pakhat mi thlama mi an lak leh tin chawhmeh channa chemte pakhat an lak thu te, hei mai bakah lighter panga leh pen pakhat tin sekhar bawm khat an lo kawl thu an tarlang a ni. Village Council President in a sawi danin anni hi an zawrin an chau, an ril a ṭam niin a lang a, kal vak ngaihna pawh hre lovin kalna tur lam pawh an hre lem lo niin a lan thu a sawi a. An ril ṭam bawk si hi heti lai Malika Hotel ah hian an tlu lut ta rawi nia a lan thu pawh a sawi bawk a ni. Hetianga Malika Hotel-a an luh takah hian rang takin Malika pawh hian Mausen khawtlang lam hi hrilh hre zuiin tichuan man an ni zui ta a ni. Heng zel tang tlan chhuak an man tak te hi Lalbawi Liana leh Dokap Thang Zokhawthar khua ve ve te an ni a, thu kan laknain a tarlan danin anni hi NDPS Act hmanga charge an nih thu a tarlang bawk a ni. Village Council President ina a sawi danin anni zel tang tlan chhuak an man tak te pahnih hi zel tang tlan chhuahna tura ruahmanna ah pawh hian an tel ve lo nia an insawi thu a tarlang a. Tualthattu case nei te pathum ruahmanna ah hian an tel ve lo niin a sawi a. Tichuan hetianga mi pathum an tlan chhuahna hnuah hian anni pawh hian hmu fuhin an tlan chhuak zui ve ta mai nia an insawi thu a tarlang a ni. Heng mi pahnihte hi hmeichhe uat lam hnaih atanga tlan chhuak nia hriat an ni a. Sawi tak angin bathroom brick rem chu tichhiahin, tichuan zel hungna kawt zawlah hian an chhuak a, barbed wire hi pal tlangin zel hungna pawn ber leirawhchana feet riat vela sang an chhun. Chumi chunga barbed wire awm leh feet 13 vela sang hi an lawn liam ta niin police lam khan report an siam a ni. Khawtlang hruaitute chuan hetianga an hmuh chungchangah hian an lo tlawm hle thu te, zawhna pawh tha taka an chhan thu an sawi a. Mahse mipui lam hian an chim nasat avangin zawhna insiama inpek hleih theih a nih loh thu an sawi bawk a ni. Chutih laiin Village Council President chuan Mausen khawtlangte an fel a an that thu sawiin kut thlak ang chi kha a awm lem loh thu leh ei leh inte pek an nih zawk thu a tarlang. Tichuan thu kan dawnna in a sawi danin Lunglei Police lam hian a hmun hi an thleng thuai a, tichuan heng zel tang tlan chhuak ta te hi man chi zui an nih tak thu a tarlang a ni. Awle, nimin April ni 20 kum 2023 ni nga ni khan zing lam dar riat leh dar kua inkar velah Darzo khuaah zel tang tlan chhuak ni ngeia ngaih pakhat hmuh a ni. Thu kan dawnna leh thu kan lakna in a tarlan danin nimin April ni 20 kum 2023 ni nga ni zing lam dar riat leh dar kua inkar vel khan naupang football khela infiam te chuanin zel tang tlan chhuak ni ngeia ngaih chu an hmuh thu an sawi a ni. Heng a hmutu naupang hi kum sawmmi vel a ni a, a hmuh dan te hi khawtlang hruaitute leh police te hnenah a sawi a ni. Hei hi VDP lamin Village Council hruaitute an hrilh a, Branch yma lam hriattir zui an ni a. Heti laia naupang ten zel tang tlan chhuak ni ngeia ngaih an hmuhna hmun hi rang taka panin zawn hna an thawk zui a. Mahse engmah an hmuh tak loh thu thu kan lakna chuan a tarlang a ni. Heng naupang ina an hmuh danah chuan zel tang tlan chhuak ni ngeia ngaih hi a rawn lang hlawl mai a. Naupang hnenah chuan kal rawh u a ti a. Naupangte pawh khaw lam hawiin an kal zui ta a ni. Heti lai an hmuhna hi khawdai fe mai, khaw chhung ni bawk si a ni a. Hetia khaw lam an pan lai hian he zel tang tlan chhuak ni ngeia ngaih hian a zui ve zel a. Mahse nu pakhat puan pho, puan pho tur a rawn chhuah tak avangin a pengah a tlan bo zui ta nia hriat a ni. Hetianga uaime ten an hmuh tak loh avang hianin Police lam hriattir zui an ni a. Rang takin Police pawh Darzo khua hi an thleng zui thuai a, tichuan naupang hi Police lam pawhin zawhna an siam zui leh a. Uaime leh khawtlang hruaitute hnenah a sawi ang tho khan a sawi mai bakah Police-in thlalak an entir a. An zinga pakhat chu kawk nalhin, Aw, hei ngei hi a nih hi tiin a sawi nalh theih thu khawtlang hruaitute chuan an sawi a. A tawngkam leh a thusawi Police leh uaime hnena a thusawi te a inan reng avang te. Police-in thlalak an entir chu hei hi a nih ngei hi a tih nalh thei avang hian a thusawi hi rinawm leh dik tawk tura ngaih a nih thu an sawi bawk a ni. Nimina report-a kan tarlan tak ang khan Darzo khua hi Lunglei atangin KM za chuang zeta hla a ni a, lirthei hmang lo chuanin ni khat vel bawrah thlen hman ni tura ngaih a ni lo va ni. Khawtlang hruaitute chuan sawiin heng zel tang tlan chhuak ta te hian thingtlang lam mite thingtlang khua te belhbul an tum deuh hlek nia an rin thu an sawi a. Chuvang chuanin lo nei mite, kut hnathawk mite kan nih avangin lo lama hun hmang te pawh fimkhur a tul nia an hriat thu an sawi bawk a. Hei mai bakah hianin a lo hmuh leh chin hria te chuanin fimkhur mai bakah police te, Khawtlang hruaitute hnena hrilh rang lam chu tha nia an hriat thu an sawi bawk a ni. Eng pawh ni sela, hetianga zel tlang tlan chhuak kan nei fo mai hi a pawi hle. Chutih laiin Mausen lamah mi pahnih man an han ni leh ta a, Mausen khawtlangte thawhrimna leh an inpekna a ropui hle a. Tin hnam dang mah ni sela Malikan hetianga dan bawhchhetute man an nih theihna tur atana tha tawpa hma a lo la ve pawh hi a lawmawm tak zet zet niin ka hria. Awle kan sawi tak ang khanin Lunglei District Hos Lunglei District Jail atang hianin mi tang panga lai mai kha an tlan chhuak a ni a. Hetianga Mausen lam atanga An mi man tak te tawngkam atang hi chuan pathum te hian tlan chhuah tumin ruahmanna an siam a, zel pawh hi an ti chhe ngei niin a lang a. Tichuan an tlan chhuah hnuah pahnih te hian an zui ve leh ta niin a lang ta a ni. Heng zel tang tlan chhuak ta te hi man kim vek an nih theihna turin mitin mai ten kan tih phak tawk theuh ti turin kan inchah kan insawm a. Hei mai bakah hianin fimkhur theuh tur pawhin kan inchah lawm lawm ni ta sela a tha awm e. Awle, Kan sawi tak ang khanin zel tang tlan chhuak kan nei zauh zauh thin hi a vanduai thlak a pawi tak zet a ni. Thu kan lakna thenkhat ten an tarlan danin Lunglei Lunglei District zelah hianin thawktu an indaih lo hle niin sawi a ni a. Lirthei pawh nikum lam khan ambulance pakhat chauh an nei a, ambulance driver pawh an nei lo niin sawi a ni bawk a ni. Police lam thuchhuah khan tarlan a ni a, hnathawktute an indaih tawk loh avangin zel tlang senior deuh hlek te chu an thiante sela awm te pawh an mut that leh mut that loh te hetiang enfel tura duty an inchhawk thin tu pawh tarlan niin hman an nih thin thu tarlan a nih kha. A nihnaah chuan heng hi zela tangten an tih tur a ni hauh lo mai. Tichuan hetiang duty te avang hian vanduaina leh zel tang tlan chhuahna hi a lo thleng ta niin a lang a. Zel waiter in zing lam dar khat vela a va tlawh khan an la kim a, hnih leh a chanve a a va tlawh khan panga te hi an lo bo ta a nih kha. Awle, report tam taka a lan danin thawktute kan indaih lo hle niin a lang. Chuvang chuan Mizoram Police ngei pawhin hma an lak chak zual te a tul a, thuneitu sang zawk te pawhin tih changtlun hna hi an thawh a tul hle mai. Tichuan zelah hian duty post pasarih vel a awm nia hriat niin pathum chauh duty hian an luah nia sawi te pawh a awm bawk. Eng pawh ni sela duty an indaih dan te an indaih loh dan te hi chu kan chiang lova, kan thuneitu ten an chiang. Ti theitu pawh an ni a, sum leh pai vur theitu pawh an ni a, siam tha theitu pawh an ni. Tichuan venhimna te, zel tangte khung khawmna venhimna leh enkawl hi kan sorkar mawhphurhna a ni e. Chuvang chuan tih changtlun te tih hmasawn hi an mawhphurhna liau liau a ni a. Mizoram sorkar thuneitute pawn hma an la turah i ngai teh ang. A hma kan sawi tak ang khan Mizoramah zel kan ngah lo. Mahsengin zel tlang tlan chhuak kan nei fo mai erawh hi chu a pawi tak zet zet. Chuvang chuan zel tlang tlan chhuak te hi vantlang mipui tan a him lo. Chuvang chuanin ram thuneitute, kan police te ngei ngei pawh hi an tha tih chak a tul tak zet zet a. Zela tangte tlan chhuak thawm awm fo mai hi mipui tan a lungchhiat thlak a, ram mualphona a ni a, sorkar leh police chak lohna lantirtu pawh a ni ngei ang. Chuvang chuan tawnhriat kan ngah ta, zel tang tlan chhuak tawnhriat kan ngah tawh lutuk. Mizoram sorkar leh kan police lam pawh an inben harh a hun ta viau niin a lang a, theihtawp chhuah hma la turin tun tumah hian am leh duhthawh takin kan han sawi ve a ni e. Awle, nilen nuam vek ule.